Thiltu zawng zawng te chibai kan buk vek cheu a ni. Kum thar ruai ṭheh turin kan buatsaih mup mup mek a, tunah hian chawhnu lampang dar hnih a pel chiah chiah hetah hian in buatsaih mup mup a hei. Khitah khianin Kohhran biakin sang mek a nih vangin a hnuaiah hian ih Krismas leh kum thar hman a ni a. Chuan zing lamah dar ruk vela thovin kan fatute te la in buatsaih mup mup a, an buai em em a ni. Tah hian kan kal kual anga anni kan kawm kual chhin dawn a ni. Zingah hian dar engzat vel atangin in tan? Dar nga vel bawr atangin kan tan. Hei hi eng sa nge? Bawng sa. Ei chak awm tawh hle mai a, tui dawn khawp mai. Eng zat nge fatu hi i awm cheu le? A za chiah hi ka chiang lo a, za thum chuang chu kan ni. E hei tui dawn khawp mai. Hei bawng sa a ni a tih hianin zingah zing karah an tho va, theih tawp chuan fatu te an buaipui mup mup a ni a. Heng ho hi vawiinah hianin kan kil dawn a ni, kan ei dawn a ni. Eheu in va buai awm ve kha. Hei eng sa nge? Hei a check. A check maw? Aw. Hei bawng check. Aw. Chuan heti lai ka pu hi kan kawm teh ang. I zing lamah dar engzat vel atangin in thawh chhuah? Tukin zinga ka kal khan dar nga leh chan ve bel hi ka chhuang tan. Aw. Ani chuanin eng sa sa nge kan tal a, vawk engzat nge tih te kha tiang kha chiang deuhin min sawi sak teh ang. Umm vawk hi paruk ailawng ami niminah kan zuk la kan tal nghal a tukinah. Aw. Chuan bawng hi. Pahnih kan talh a, bawng pahnih pumpui bakah a dang pumpui khat kan leh belh leh a ni. Aw, arsa te pawh tel ang a tiraw? Aw, arsa, sangha khatiang kha a awm vek e. A sa ei thei leh thei lo ta tur kha? Aw, sa ei thei lo tan ih thlai chi hrang hrang saw lampangah sawn an siam bawk a. Aw, aw. Hei lukhumah pawh hianin kum 2023 Krismas leh kum 2024 kum thar lawmna a ti a Pu Buangpuia. A intar vuah mai a ni. Hei mi dang dang pawh hianin an hetah hian bets an awrh vek a ti hian kan fatu te an chau em em a ni. Hetah hian a check an siam mek a ni. Chuan a piah hianin Hei sa check tho. Aw sa check tho. Sa check tho a nia hei. Aw. Bel hnih bel lian hnih an siam a ni hei a tiang. Bel lian hnih tawkin ti hian an siam a ni a. Chuan hetah sawhchiar te pawh an la siam bawk a ni. Hei a tam khawp mai a. Hei hi ih nangmahni ina in buaipui zing atang in buaipui nge? Aw zing atang zing kar atang kan buaipui vawk sa a hmin hnuah kan chhuak chhuak a, chumi hnuah chuanin tui kan chhuang a tui kha kan chhuang so a tui kan lei belh a ti hian kan lo ta leh kan siam chhunzawm ta a nih chu. Aw hemi buaipui bik hi engzat nge awm cheu? Paruk paruk pasarih vel kan awm. Bel khat chauh a ni em? Sawhchiar tih hi. Bel thum a nia. Vawksa hi bel thumah kan chhuang a mahse a hmin hnuah chuan bel hniah kan chhuak chhuak ta. Khami a tui bang zawng kha bel thumah sawhchiar kan siam ta a nih chu. Hemi bel khatah hi enge a capacity? Hei hi no sawmriat a nia. Hetah sawn no za ve ve kan dah. E kai hem hem mai a. A tam tham khawp mai heng ho hi. Vawiinah hian ti hian kum thar ruaiah kan ei kan kil tlang dawn a ni. Aw he lamah tleirawl ho hi lo kal lawk teh u. Aw ka ru le ka ru le tah hian ka ru ka ru lo kal khawm lawk ru. A department angin nge aniang a KTP angin nge a hran pahin committee in in lo tawp. A senior department chu ania i. Engzat nge engzat vel nge in nih? Aw ka hre lo i ka kal chiah. Aw a hahthlak em? A a hahthlak lo. Zingkar in tho ve mai ami? Ai nizan ah kan kal khawm chiah. A nih chu. Awle min fel lutuk e kan lawm e aw. Chuan local te eng department nge local te local te eng department nge aw gas lampang department engzat nge duty zo gas lamah hian? 35 vel bawk aniang a. Chau tawh em? Chau lo e hei kan thiante zarah kan tin ta thei dawn e. Bei nasa bawk a tui dawng khawp mai lo awm e. Helam hi en tilang ve hrim hrim teh ang aw chawchhum department lampang a tunge leader deuh e hei an kawk hnem bik riau mai helam hi a hmasain introduction rawn nei nghal sela chuanin engzat vel nge hemi chawchhum department a awm a chuan in tihdan tlangpui zuai zuai min en ni khat vel lakin. Chawchhum hi member hi 17 vel kan nia. Vawiinah tak hi chuan a kal hi chu sawm bawr vel kan ni awm e a, thenkhat hi chu dam lohna leh harsatna avanga kal lo leh kan veng chhungah chhiat tawk an lo awm nen maw khang te vang khan. Chuan chaw hi no engzat vel nge kan chhum? Aw no hi vawiinah hianin sangkhat leh zariat vel kan han chhum phawt a, hei. Thlaveng kan han dah bawk a maw? Tuilum te kan nei sa chung vel chu a ni e. Hei, hetah pawh hian thu kual thup mai a ni. An ni hian zing atangin an bei a, theihtawp an lo chhuah a, ruai kan theh tui tak an theh theihna turin an lo buaipui mup mup a ni. He lamah hianin eng nge maw an in le hei, a chek nge nge? Aw, sachek, sachek kan han in lawk a ni. Rilṭam hnemah sachek an ei bawk a, an in bawk a, tui dawn khawp mai hei, a lawmawm e aw. Khawi loh, kan lo inrawlh lawk teh ang. In department ah engzat vel nge awm cheu? Tunah hian department ah hian 190 vel kan awm. 190 vel. Chuanin senior department lo pawhin inhlawmkhawm eng engtin nge? Tun Ruaisem ah hian maw? Ruaisem bik ah chuan senior department chauh. Senior department chauh. Eh, in chau tawh em? Ha, chau lo hei, kan ti tan dawn chauh zawk. Ruaisem ah hian tunah hian mi 70 bawr vel an kal khawm thei maw? Mahni khua haw ang chi vel khan an awm ve nual bawk a. 70 bawr vel kan nih chu kan ring zirtir. A lawmawm lutuk e aw. Ani hi KTP lamah pawh hianin kan pachak a nia. A rinawm thlek thlawk khawp mai, kal kual leh vat ang. Ngaw rawh he lam hi nu ho hi kan ti lang ve hrim hrim teh ang. Lu ka Lu ka rawh ka rawh te lu chi lang lu chi lang. Lu ka rawh. Umm. In chau tawh em? E chau lo ve, nuam kan ti lutuk kan ni. Khawi maw an bed hi kan chhiar sak lawk teh ang. Heta inziak hi sanitation department. Aw. Sanitation leh fanu in ka fatu in kawp ta. Chuan heti laia in thlir hran ho ah hi eng tur nge? Hei hi damlo leh aw damlo leh kal thei lo ho tar upa te ta tur a nih hi. A tar chak lo te tan leh damlo te tana han pek tur deliver tur a ni maw? Aw an rawn la chur chur mai hei kan lo pek. Eng sa nge ni hei? Hei vawksa nih hi. He lam an bawngsa A sa chikimin in deliver kual vek tihna a ni maw? Aw bawngsa leh sawhchiar nen ni mai. Aw hei tui dawn hle mai. In va buai hmel ve. Nia hei kan buai khawp mai. Engzat chiah nge in sem chhuah dawn? Christmas ah kha chuan 270 vel kan sem chhuak. Aw, tun engzah hian beisei engzat bawr vel nge? Chuan chutiang vel bawr chu nih leh hmel. Aw, e kai hei, a rawn kal thei lo te pawh kha pek kual vek an tum a ni. Theihtawp an chhuah a, an pek mup mup a ti hianin heti lai a rawn kal thei lo, tar te, dam lo te pawh hi an inah va va pek kual vek an tum bawk a ni. Ruai rawn kil ve thei lo, dam lo, harsatna tawk te chu chuan kan ruai hi kil ve ngei se kan duh sia, ei ve ngei se kan duh sia kan kohhran mi leh kan mikhual te pawh niang chu, chung ho chu. An ei tur kan lo suah sak a ni, kan lo pack sak a. A nih chuan department khat vek in ni tihna a ni maw? A food and meat department vek kan ni. Chuan. In chau tawh em? Chau lo e, saw sanitation an bel fur a, an ei tur siam saw a thianghlim nan sanitation ho kan khawih tir a ni. A, hei hei an ti mup mup a, eng department nge an sawi fiah teh se? World class salad a ni. Chuanin engzat nge tih hemi department a awm cheu? A department tak hian sawm bawr vel kan ni anga sawm ai chu kan tam lo ang aw. Hemi salad hi zing atangin buaipui mup mup tihna a ni maw? E ni zan atangin kan tan der tawh keini chuan. Hei a va chho thlak dawn tak. Khawi maw in hmuh in ti lang hrim hrim teh anga salad a hi. E hei. Sem tha deuh nual tawh a ni. Chuan ka pian sawi ve duh te a ni em? E an ni ka sem nei lo mai ang. Nang nangmahni in kal kual a in sem kual tihna a mi? Ni lo ve, a semtu an awm. Thalai rual deuh Thalai rual deuhin an rawn la a. Amaherawh chuan ni pawn buai em em an chau em em a ni hei. Salad a tam khawp mai. Hemi dek chi khat hianin an siam a chu chu nizan atangin lo buaipui tawh a. Hei hi an deliver kual a ni, an pe kual a ni. He lamah hian lut ve reng reng ang aw. Khawi umm e khai in va buai awm ve. Eng department nge hemi department tho a ni em? Aw ni e, hei hi store a nia kan ruai thenna tur atana kan mamawh thil chi tin reng dahkhawmna a nia a kim khawp mai band-aid atanga hei dispo plate leh khatiang bawlhlo chi hrang hrang te kha hetah hian a awm a thir zai thlengin a awm a ni. Chuan heti lai la inpe ko hi thleng a ni maw? Umm heng hi kan ruai thenna tur thleng a nia. Mau atanga siam a nia hei hi a khawng tha a ih han chawi vel a nuam a hei hi kuminah hian kan han hmang thin a ni. A nih chuan Christmas ah pawh in hmang tihna a mi? Aw aw kan hmang tawh a a tha khawp mai. Hei an en chiang teh mah teh u a tha khawp mai zang bawk si khawng tha bawk si a. An kohhran nge nge a tha khawp mai an lawm e aw. Eng department ah nge awm? A tunah hian a chawsem lamah hian kan awm a aw hei kan Volunteer ti mai ang kan tleirawl te nen chaw kan han sem dawn a nih hi chawhmeh te. Engtinge in ruahman dan zing atangin thawk chhuak mai nge nia in awm dan chuan engzat vel nge tunah hian nangmahni department a awm cheu tih lai kha Tunah in sawi sak hianin theih chuan. hemi fatu department hnuaiah hian hemi sub committee angin kan ding ve a, eh kan committee a committee bakah khanin tian hei tleirawl senior department te leh thalai ho kan han sawm a, one dar khat atang khan kan kal khawm a, chuan briefing kan nei a, tunah hian counter hi pakua kan nei dawn a, naupangah counter pahnih chuan upa lampang tan counter pakhat a hranin kan siam a. Chuan inhnuai khuan veg counter kan siam a, helaiin counter paruk kan siam dawn bawk a ni. Chumi tur chu tunah hian detailment kan han siam zo tawh a ni. Ruai tui taka chhe turin duhsakna kan hlan cheu a ni a. Me, kum thar chipai lo in sat kak ila aw le. Chuan hei KGP lam atanga chhuak hlim kan kawm lawk ang e. Eng nge eng department ah nge i tel? Tunah hi chuan hei counter leader kan ni e. Eng nge in hmalakna te? E, kan committee a Christmas aia felfai zawk a tih kan tum a, hei hma kan la mek zel a ni. Ruai tui taka chhe turin duhsakna kan hlan che a ni a. Ka lawm e keipawh. Christmas chibai le. Aw, chibai le. Kum thar chibai zawk a lawm. Nia, kum thar, kum thar chibai. Eng department nge? Senior department. Senior department. Chuan a piah chiah mi hi? Senior. Chuanin hetah hianin nangmahni in duty dawn tihna a mi? Aw. Engzat vel nge duty hi awm dawn cheu? Pasarih vel an tlang. Chuan glove in bun thlap bawk a, apron nen, lukhum nen, tiraw mask nen, a thianghlim khawp mai. Tui deuhin lo chhe dawn nia. Aw aw hetah naupang hi chhung lamah chuan ei mek a, hei awle pui a tui kan ti em? Tui lutuk. Nga ti nge sa ka van hmu lo ve a, kan ei thei vak lo mi. Hetah hian tlangval din dinah lo awm hlauh a, eng nge helamah naupang department lamah kan awm em ni? Aw hei a nuam khawp mai. Chaw kan ei fel der tawh nge? La ei lo naupang lampang hian ei mek a, hei open air turin kan inbuatsaih leh tan dawn. Naupang hi kan fel tawh khawp a, kan veng kan kohhran hi tunah pawh hei fel fai deuhin chaw kan dawh thei, kan lawm khawp mai. Vawite eng nge kan hmeh a? Eng nge kan hmeh a? A tui kan ti em? Kan ei puar maw? Hei i fate em ni i eipui hi? Aw. Eng nge open air lam te telpui tum em? Aw telpui ang. Hemi a lianah hianin dispo plate kan dah khawm a, chuan a te ah khuanin kan dawpawlh a chuan tah khuan chawnawi kan dah. Kan bulah hian motor kan ding tir nghal a, tah hian kan paih thla nghal zel a motor ah hian. Chu chu motor a khah hnuah motor in kan paih tir ta. Chu chu kan tih dan tlangpui a ni. A van fel fai ve aw hei an tih dan te pawh ka. Aw chhuat a chawnawi tla miah lo turin kan buatsaih. E khai e van ropui em kan lawm lutuk aw. Kan lawm e. Zirtirtu ho hi kawm ang nge aw engtin nge engtin nge kawm dan ber tur. Kei naupangah leh ruai semah hian ka awm tel a, tuna ruaiah khan hian kan inbuatsaih dan hi chawhmeh hi chikua vel a awm a, chu chu counter duty tur hian senior lampang te min rawn ruat a, senior department zirlai te vawiin ni hian sawmruk sawmsarih vel a rawn thawk chhuak a, hei an che tha khawp mai tihian a rawn naupangah hian kan sem a. Puitlingah chuan mahniin an in mahniin an insuah thung a, chutiang chuan ruai sem tak hi chu kan inbuatsaih a, chuan hmeichhe lampang hian an sem a, mipa lampang hian an khai kual deuh char char, an tlan deuh char char a ni, chutiang vel chuan ruai hi kan sem. E nuam khawp mai hei, kan naute an fel a counter duty ho maw senior department ho chuvang chuan tluang takin kan ti thei a ni, kan lawm lutuk e. Awle vil deuh chawt bawk se, awle hun tha tak min pek avang kan lawm e. Pawh ka lawm e. E ruai che kan phur teh em? Aw kan phur tawh khawp mai, pawh ka phur. Kan phur tawh hle ni. Awle exciting e kan nei ang a. Ka hre lo le. E a kimi nih suak vek dawn ni aw. Aw awle. Aw helma hei e ruai ṭhe kan phur teh em a. Phur tawh rau awle van lawmawm em. Aw hei an lo kal mup mup mai a hei ka pu pawh ruai ṭhe tun kan van nalh em em ve vawiin hi. Chuti mi a va lawmawm ve. Kan van mawi em ruai ṭhe kan phur teh em. Aw phur tawh lutuk a an ei teuh ang e. Awle lawmawm lutuk e. Dal hang ka hawm mek a a tui khawp mai fatu leader ka nia maw kei hi vawksa lampangah maw. Awle i kum thar te kan hmang tha thei em. Umm hmang tha kan dam a dam that chuan a nuam a ni mai. Aw ruai chhe kan phur tawh em. Umm phur a hei kan phur khawp. Engsa nge kan ei ang. Aw tui tih zawng zawng nei mai chu. Tuipui te pawh kan suak ang chu tiraw. Awle. E helamah maw. Aw helai hian kan KGP member pui te kan hmu nual a ruai ṭhei kan phur teh em. Ninawm e. Aw phur tawh khawp mai. Ruai che kan phur tawh em? Aw phur tawh lutuk. Kan ei teuh dawn em? Ei teuh ang. Ei teuh dawn. Awm lutuk e. Chhungkuain kum thar kan hmang tha thei em? Pathian zara kan dam tlang a, kan hmang nuam khawp mai. Puar dawn ei ru. Awle kan lawm e. Hei hello ba. Kum thar te kan hmang tha thei em? Hmang tha e dam hi chuan. Engzah nge kan hmiang a? Bawng leh vawk a niang. Awle tui dawn aw. Awle hetah hian hei kan miss te kan hmu hlawl mai. I chhungkuain kum thar te kan hmang tha thei em? Aw tha thei khawp mai. Aw tui dawn ei ru aw. Aw awle mahni pawh aw. Awle. He lamah pawh hei he lamah pawh hei hei YMA lam te aw ti mai tiang kum thar kan hmang tha thei em kan hmang tha thei maw aw hmang tha e kan hmang tha e ka pi kan ei kham tawh mi ruai che kan hre zawt tawh mi aw kan ei kham tawh kan puar em puar lutuk a tui lutuk aw le kan puar kan inham puar a ni ringawt aw van lawmawm em le Aw hei ti hian an chhe mup mup mai a ni a chung lamah chho chin pawh an awm a aw he ti hian hi helai hmun hi aw helai helai hmun chauh hian min daih lo hetah hian a sir sir in an chhe zel a ti hian an kal a aw. Chhung kim in ruai kan chhe thei em? Umm chhe thei e. E puar deuh nei ru aw. Awle awle. A hei he ti hian a chung lamah hi chhe pawl te pawn awm a ti hian kohhran mipui ten kan hlut a ti hian kan chhe chho mup mup mai a ni. Umm ti hian. Aw helai hianin senior department te ka hmu a enge e chaw lo kan sem enge chaw lam te sa lam te an an dawh nawn tha em kohhran mipui ten Aw an dawh nawn tha khawp mai. In ha tu em? Ha lutuk lo. Aw van lawmawm em. Ni aw aw helai hian Pahriatpuia ka hmu hlawl enge hei a khai hi. Hei sachek sachek a nih hi aw. E hei hi enge a kal em? Kal sachek hi kal ber. A tui an ti khawp mai a maw? Tihian hei kan tleirawl ten an khai lo ber aw bawi hetah a khaitu nge hi aw tikhan tikhan sem kual Kan chau tu em bawi? Chau lo e. Aw van tha em. Hei e kan tlai dawn khawp mai a nuam kan ti e. Aw kan lawm io. Awle hei ka bulah hian kan kohhran minister Reverend Pi Sangthanga a awm a kum thar chu bai le. Aw hei kohhran inkhawm te Christmas leh kum thar vuak ve tah te eng nge hmuh dan a nuam kan ti em? He a nuam a hlimawm hle mai hei Kohhran ho ten dam tlang takin kan hmang a, kum thar erawh chuan vanduai thlak takin mithi kan han nei hlauh a, chuti lo chu inkhawm pawh kan tha a, tin zaikhawm boruak pawh a tha tlangpui a, tin ruai the pawh kan tlai hlawm in ka hria, tin department hrang hrang hmalakna pawh Pathian zara hlawhtling khatin kan hria lawmawm ka ti khawp mai. Kohhran mipuite hnena kum thar thuchah te pawh niang chu Han chah duh te pawh i nei ang. E, he kum thar hi mi tam takin a hmuan chak kan hmuh phak loh, dam taka hmutute zingah kan tel hi a lawmawm a, chuvang chuan he kum 2024 hi Pathian hnaih leh zual nana hman a, Pathian duhzawnga hmang theuh turin he kum 2024 hlawk taka hmang turin Kohhran mipuite ka duhsak a, chutiang tak tur chuan kan sawm bawk a ni. Awle, hun tha tak min pek vai kan lawm em. A ropui kan ti khawp mai hei, kum 30 hnuah kan lo kir leh a ni a, kan pension a kum inah Christmas hmasa ber pension hnuah kan han hmang a, a nuam hle mai a, ramhnun nawt hi a lo lian tain tin a lo changkang a hei. Ruai ṭheh na atana inbuatsaihna zawng zawng te engkim mai hi a fel fai ṭha a tiang tak hian a nuam ang tih pawh hi kan ring thiam lo a, awm ngaihna pawh kan hre lo a ni ber mai. Tin, kan ruai te pawh tui kan ti. Vawiin chu veg lampang kan han ei chhin a. Hei hi ei ziah tur a nih hi te kan la ti ta deuh deuh a ni. Van lawmawm ve aw. Ni leh ka pi chhungkua in kum thar te kan hmang tha thei em? Aw hmang tha thei e. E kan hlim khup mai hei. Kan haw mai phal lo ni tunah pawh. Van lawmawm em. Kan rawn thlir kual aw. A nuam lutuk. Hun tha tak min pek van kan lawm e aw. Keini pawh kan lawm. Lal mai khawi maw lo hawi teh se. Kha kan van ei tui dawn ve le. Nia e kum thar te kan hmang tha thei em chhungkua in. E Pathian zarah kan dam tlang a kan chhungkua a luah a hlim ang khawp mai kumin chu. Aw le puar te nei dawn ni aw. Awle awle. OTP department in duhsakna kan lak vek a cheu. Chaw tawhna kau tak. Nakinah khan atang khan kan lam phawt ang a.